water hi a charge lampang zawng hianin a voltage hi over vak vaka chuan a rawn vung zel bawka charge ampere te hi 20 te a pel chho dor zela chu helai han control card hi ka thlak a charge lampang zawng hi a thapa ngai vek to a backup lampang hi voltage hi hniam tatlat mai a control card na tho tho ni the wangin control card hi ka thlak le ta dangin mase voltage hi hniam reng mai a chu nge moni chan ni don ka ti helai hianin LM311 regulator englo hi om boka hi lelam hen ka thlak ve to chuti chung po chuanin output voltage hi backup voltage output hi ala hniam reng mai a chu tunai hianin a chan ni kan chui thalenga driver card te po ka thlak vek to a thapa ngain om zelom chuang lo ni chuanin tun han kan on china ei balfi a en chu eng ve thowa dim over chu ni lowa hen output volt hi kan te chinanga hei za samruk le pariat za samruk le pasari vol za samruk ang borvel chau hi chuak ani pa ngai chuan 220 tanga 230 ti chho borvel thleng tur kha ni ta adik theilo ni hei hi chu wang chuanin inge chet na la kan zong le don ni dang lambi khop mai he thil hi tianin meter hi AC lama ka ta a chan chu min man khop kharam lo ma se helai line hi chu AC ang ni positive le negative ron chuak in thak thleng charger hetam positive le negative a chuak charger tan positive le negative chumi chu hemi line han in thak thleng charger ang khan anon chuak ta in su boi si lovin chu wang alternating current ani to ni helai hi chuanin heti line chu lu che khanin mishing min man thei khop khanin aron pek chhuat aron pe chuak to a chu helai hianin chumi chu helai voltage a hi positive le negative chuak a hi vol ang zat nge ti tuna ka te dor ani AC a ka data ti chuan bat meter hrui khat chok a hi battery positive line a ka data helai hen negative ron chuak thaim ti kha ka te anga vol ang zat nge ti kha kan te don ni tu hen inverter backup switch ka on dona 5.1 volt helam po kan on thaleng lo off mana 5.1 volt khati kha lo ni ta ti chuanin negative lama tangin tuna hei hi battery negative a ka connect anga chuanin ka te le don ni helai tho hian 5.1 volt a chuaka hera po hianin 5.1 volt tho chuak thani kha helai hi secondary coil line hi kan connect lo chuanin overload fault sang khan ron signal ron pe zel ta helai feedback helai feedback line ni ta hemi feedback a pek theilo kha chuanin switch on mai la on rei tang rei theilo ni kha chu on that zel ang ai ni heti lai vol ron pek chu kha asang lo sim na maya kha nge chan kan en dor ani ti hianin kan thak chin vela MOSFET te po maro chom ziom chuang lova chu wang chuan helai feedback line a he ti laia 4.7 resistance oma kha
6.8 in ka thaka 4.7 resistance akha 6.8 in ka thak ta ve ve ti hi chuanin voltage hi volt ani som pakwa chani som ni ang vela ron pe chuak ta chumi ma le chuanin 10k resistance ka mang china hemi ka man hi chuanin volt ani som li kha apel chho ta de ule ka over ka ti ma chuwang chuan 6.8 hi ka mang ta he ti chuan he pa angai dam thei viau ni hei mi feedback line a frequency ron siam tu khanin a lo nor nat ve chuanin voltage kha aron pe niam thina aron nor nat lo khanin voltage hi a pe chuak sang ta thin kha ni ta a frequency danglam tho kharon thunun tlat wa ani ta ni khan thil dang engma problem om chong lawa ti hianin tuna hianin what's the bulb hemi what's the bulb 100 watts a hi tuna hianin hei 13 tiang velin a lot meka hei chu le lama ka charge pa wang ni ta phun cheu na chan ni chu he pa ngai viau ni what's the bulb a lot da na hi 13 velin ni tlang pui thin sum pa ngai tha pa ngai po ka kha tha ti chuanin a si om ani te kha chuanin he lai resistance support hi chunglam panga apa ngai omdalam a khanin vodan pa ngai in kan vo to don ani ti chuan a thapa ngai